Awle, tun tum kan story ngaihthlak tur hi ka arsi tih niin thawnthu tawi short story a ni ve thung dawn a, ziaktu hi Papui Sailo a ni a, ngaithla ṭhen ang u aw. Cabin kawngkhar bulah ding reng chungin khuma engmah hre lo tih hriat taka mu reng leh a dam nana bang lo a tawngtai sak tu a nun ni dang ang bawka a lu a kut nghat sak chunga a tawngtai lai chu ka thlir tlawk tlawk a. Vawi engzat nge chung lam hnenah dilna kan thlen ka hre zo zai tawh lo a, chum engzat nge mittui nen zan hun ka hman ral thin. Mahse, chuti chung chuan ka dilna te chu thlahni liam hnuah pawh chhan ka la ni chuang lo a. Numa Remi mittui tla theuh chunga a tawngtai chuan ka thinlung hi a ti na tak zet a, a innghahna neih chhun a fapa hetiang dinhmuna a ding chung pawn Pathian lakah vui ngai lo a, tawngtai a thlahthlam ngai hek lo. Ram enga accident hlima a rawn chho a, a chap tih loh kha tun chiah hi a chap lai ka hmuh leh awm chhun a ni bawk a. E, Dindini chu i lo kal a ni maw? Lo kal rawh, ka lo laklawh lutuk a, i lo thlenna rei tawh em? Lo luh hmiah mai tur che lawm, lo kal rawh, lo thu la. Mittui hruhul sawk sawk chungin a ti dam dap a, ngainat awm lutukin a nui sang bawk a. La rei vak lo e, vawiin lam chu ka lo chhawk ang che ka ti deuh a, ram enga bula thu thla pah a ka tih chuan A, i fel thin teh e. Mahse, chutianga chhuak hran ka ngai hleinem. Vawiin lam phei chu sawrkar chul a ni bawk nen Mapuii pawhin rawn awmpui chu tum ruh viau mai, a lo ti var a. Eng emaw sawiin an titi siam siam a, a fapa a bawisawmna ah hian ka chau lo ti mahse, a hmelah leh a taksa tla kuamah hian a hriat lutuk a, ka theih ang ang chuan ka chhuak ve a. Mahse, a mawi lohna chin a awm bakah anmahni an inthlahrun avang hian ka duangin ka chhuak thei lo zawk thin. Kan titi mial mial laiin a phone chu rawn ri a, a biak danah Mapuii ni hmel an inbiak zawh chuan, Dindin, Mapuii chu ka zuk hruai lawk ange, tikhan lo awm rawh aw, a ti a, a bag lahin a chhuak zui nghal mai a. Engtik nge lo harh chhuai tum le? A rei tawk tawh viau asin. Min ngaihthui sawi ri pawh ka hre khat tawh lutuk. Engtik laiin nge ka mittui chu rawn tlak ka hre lo. A hmai bulah chuan awm hniamin a hmui ro rap chu ka fawp zauh a. Ka tih thin danin ka bag atanga lip gloss phawrhin ka hnawih mawm sak nghal thuai a. A harh lai chu ni se a duh lo leh viau ang. Ka Bible ah lai chu la chhuakin ka duh lai chu ka chhiar a. A kut riat tawh tak chu la kangin ka tawngtai a, chham tura lawi pawh ka hre tawh lo, a dam nana Pathian dil bak. A mizia ngaihtuahin hetianga mut reng hi a inhmeh ve hlawl lo. Tunah hi chuan tlangval tho thang tha leh fiamthu duh mi nel awm em em kha ni loin kan inhmuh hmasak ber chuma ka ngaihdan tlangval ngeng hmel zet kha a ang zawk. Sunday tlai khat kan thian ho in kan leng a, kan haw dawn hnai chuan kan thutna thlang deuh ah chuan an intibuai nge ni an ri hut a, mipa ho rang lutuk in an tlan thla nghal a. Ka thiannu Masai nen kan thlen thlak ve meuh chuan a nih tur ang chu a ni zo vek tawh. Zu rim chu a nam rum rum a, kan veng tlangval awm tha duh lo Hmingthana a lo tel ve leh pek tawh a, a tihbuaipui pa erawh chu ka hriat ngai a ni lo. Kan vengpa zawk chu an chelbet chung pawn a la pawr char char khawp mai. Pakhat zawk erawh chu chelbeh ngaiin a khawsa lo aniang. A thiante nen chuan eng emaw inhrilhin an phun bul bul a. An intibuai chu engah vak a ngaih hmel lem loh. Chu chu ram enga ka hmuh hmasak berna a ni a. A awmdan velah khan a ngeng hmel hi ka ti ngawih ngawih. Masai nen chuan kan ngaihsak zui lo. Kan lirthei hunna lamah chuan kan inzui chho leh a. Kan thian hmeichhe thenkhat ho in kan hnungah min lo zui ve bawk. Mipa ho erawh an dinkhawm deuh luihna chuan an la awm ve a, mi buaina tel duh tur khawpin an maw lo tih kan hriat avangin kan ngaihtuah zui hlawm vak lo. Masai, in haw tawh dawn em ni? Rawn titu vang chuan ka inher vat a, TS-a te ho chu an thian ho in an lo ding khup a, Masaiin haw kan tum thu hrilh chuan an thianpa pakhat chu kawk zeuhin, In thenawm pa hi lo phur haw lawk mai teh u a, kalna tur kan la nei sia, a haw tul thut sia, a rawn tih chuan an kawpa chu ka en chiang vat a, Nichina a hmingthana intihbuaipui pa kha a ni, mahse ka hmuh ngai pawh ka hre si lo a, TS-a lahin Masai te thenawm ami a ti bawk si chu ka bo deuh hu a. Kan thenawmah khatiang hmel pun awm lo hrim hrim, a tih chuan TS-a te thian ho chu an thum deuh hak a. A sawifiah hnu chuan an thenawm ami a lo ni tak tak a, An sawi danah Masai te thenawm hi a pate ten nia an awmna pawh a rei ve leh tawh ni awm e. Sai Hmingliani lah chuan kan ruala haw chu a duh leh duh lo a ni mai a ti ngawt leh nghal chu ka melh zui dawr a. A scooty keng reng reng lo, engtia haw tir nge tum ni? A bialpa nen an inphur, an hnunga tlan chhunga zui tir tum te ni lo maw? Hey, Sai Hminglian, engtin nge haw tir i tum ngawt a, in inṭhi bul dawn mi? Kan bula mite hriat hlau ru deuh chuan ka be ru sar sar a, Nangmah ni phur haw mai ang chu Bawihte, phur tur dang i neih chuan loh kha, a tih chuan ka melh nghal hrawk a, hmel hriat lo leh nghal ka phur duh reng reng lo. Ka duh reng reng lo, ka hawsan dawn che, rawn inthuah thu mai rawh u, tih leh kal ka rual chu rang lutukin min pawt let leh nghal dawr a. Phur mai mai rawh, midang tan malsawmna i nih khat em kha, tunah i nih theihna hun remchang hi tlansan suh, nui sang chung hian a rawn ti kher chu amah hi ka tuk lawlh lo chauh a ni. Tun anga tlangval leng haw thut ngai chu a hmanhmawh thlak hmel bawk nen, lehlamah Sai Hmingliani lahin min lo hnawn ve chhen bawk si nen chuan tum bur chungin kan inphur haw mai dawn nia ka ti ta hram a, bike te pawh a nei ve lo em maw ni le? Lelthansanga te pawh hian va thlah zawk mai tur a nia. A mipa zawk phurh daih chu ni lo riau a ka hriat avangin a khalh thiam leh thiam loh chu ka zawt a, a lo khalh thiam hlauh bawk nen amah zawk chuan min phur ta zawk a, kan tlan chhuah dawn lai chuan kan thiante ho leh TS-a te thian ho in min lo fiam nak nak zui. A nu, brake a hmeh din chawt rual chuan ka ti chhuak that a, ka lo inring lo bawk si nen a hnungah chuan ka bet zui thlerh bawk a. I tha em? Rulin kawng a lo kan thut a, inthlahrun hmel deuh a rawn tih chuan ka that thu ka hrilh vat a, kan thiante ho chuan kan chhia maw tiin an rawn ding ve hlawm a, mahse a chhan kan hrilh chuan an tlan zui ve leh mai a, an hnung kan dawl ta a. In in lamah tlan nghal phawt mai rawh, kan tlan chhuah leh dawn chuan ka ti a, ka ti buai ta zek che sia a zia lo hle mai, khawi vengah nge i awm? A rawn ti let ve vat a, an in piah deuh lawkah chuan ka nawm thu ka hrilh tha ve mai a. An in kan thlen chuan ka chhuk vat a, ka rin ai daihin a hawihhawm leh nghal a, lawmthu sawia min hrilh luam hnuah kan in lam panin ka inkhalh phei a. An bathlar atanga min lo thlir rengtu Masai chu hmu lo derin ka tlan tlang a, ka thinrim emaw tiin nakinah min rawn text leh tluk tluk dawn tih ka hre sa. Ka pa thusawi zan a nih vangin inkhawm vek tur a ti mauh mai a, hnialin awmzia nei dawn lo tih ka hriat avangin phur fahran loin ka insiam a, a thusawi phei chu pulpit tlang atang hian min hmu chiang thin sia, a mutthluk ve theih ngai si loh nen huphurh tak te hian ka huphurh thin. Mahsai peih lo chung ka va kar lui a, tum hmuk chungin a insiam ve tho a, Hey, khalai tlangval kha min lo nghak teh. Kan hma chiah a mipa kal chu a au lawng lawng a, street light chhun phak lohna a chiah chiah a ding bawk nen tunge nih ka hre thei mai lo, ka thiani lah hian a hriat chian hmel ropui si leh ringawt a che ka ti hlak a, engah mah ngai lo tih hriat tak hian a dar chu chhin ak a, a kal zui nghal daih chu ka um zui ve nghal a, chu pa bul kan han thlen chuan vawiin a mi lek kha lo nia, khawnge maw kal dawn ni, a inchei smart ropui si. Khawi lam nula ngei chhai dawn a, ka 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 veng zo hman leh lo e. Ka sawi zawh rualin a rawn nui ri nghal hawk leh nghal. Biak inah khian nula khal zet zet leh hmel tha deuh deuh an tam lutuk an tia, chung lam hriatpuina in ka han rim ang chu ka ti deuh a. Tia min chhan phei chuan ka zak lutuk hi ka hla bu ken chu ka hmer nghal vak a, mahse vawiin lama awmdan ngaihtuah chuan inkhawm ve duh hmel a pu lo em a ni. Biak inthleng chuan kan inzui chho a, a lo tawng duh ve phian bawk nen kan titi ho nghal bawrh bawrh a, Masai nen phei chuan tlai lamah khan an lo inbe nil nial tawh ni awm a, an tawng hmangah biak in kawt kan thlenin banah haw rual leh turin kan inthlah a, kan inzui lut ta a. Ka pa chuan a dan ngaiin a bei ring leh hle tawh a, ka mit hi ka meng hlei thei meuh lo a ni. Masaila chuan ngil a ta thu tho si hian a mu thlu char char a, mut thluk ve tuma ka chhut hmun ka siam that deuhin ka pa hian min rawn melh deuh ziah bik hian ka hria a, ka mit chu na deuh deuhin ka khap leh fak fak ringawt zel. Masai chu i harh theih tawh pawh ka ring lo a nia. Kan haw lamah ram engan Masai fiam chu ka nuihpui hak hak a. Mu thlu miah loin ka tling tla thei hram, mak deuh chu khati khawpa mu chhuak si kha ban rualin ka mu chhuak kha khawngen thlawh bo zawh tak pawh ka hre lo, ka harh leh tawh lutuk ringawt. Mumang ka nei hman nia mawle, Masaiin a tih phei chuan insum thei loin ka nui vak vak a. Kan hma kal ho an rawn hawi let vut chu ka hmui ka hup nghal chawt. Zahthlak lutuk, U Liansanga la tel ve zui leh nghal, ka awm dan vang chu nge ni a rawn nui suk suk mai. Point loss leh ta, nghal fahranin pakhat i lahin a rawn ti fiam zui a. U Liansanga hi kan kohhran thalaiah OB nia, a hmel chu tha lutuk pawh a ni lo, mahse amah hi a invawng a, a pianin a zir bakah a fresh em em reng mai a, kei chauh loh pawh hian an hmu tai ve tho tih ka hria. Kohhran leh khawtlangah a inhman chu sawi loh, hna tha tak a nei leh zel bawk nen, nu tam takin makpa tana an aw ni bawk a, a nelawm em em chung hian ka be ngam miah lo thung. Chumi zan atang chuan ram enga chu kan pawh chho tan a, amah tawng duh bakah fiamthu duha kan thian dun chuan kan nel ve viau a. A pate teinah chuan a awmna lo rei tawh ang reng fu leh nghal, keini thian dun khawi zau lo lutuk hian kan lo hre leh mai mai lo zawk a lo ni a. A pate te hian dawr an nei a, chu chu a enkawl pui a, a chhungte erawh an khaw lamah an awm thung a. Zankhat chu Masai nen an rawn inzui lut hlawl a. An rawn nui lut ang vur vur leh nghal a, chutah Masaiin ram eng a kawk zuk zuk chungin, Nula rim a len ve duh sia, lenna tur a hre si lo a, ka rawn hruai tawp. A tih ruala ram engan a nghawk deuh sawk chu ka nui chhuak hawk a, Saihnap i bial pathar elo? Buanga leng turin a rawn tih chuan Masaiin, Khatin min ko zah suh, Buang ler a lo ti nghal hlar a, pakhat lahin lei chhuah khum vakin a chhuak zui nghal nal nal. Ka nu leh pa leh U Chhana te chuan TV an en a, an thut thap vangin choka lamah kan inzui phei a, eng eng emaw sawiin kan titi mial mial laiin dawhkanah ka phone dah chu a rawn eng pap pap a, screen a hming lang ka hmu thawi thuak chu rang lutukin ka phone ka la kang nghal vat a, min rawn text chu ka beisei lo lutuk a nih vang nge ka meng deuh kawk hial. Mahsai lamah phone chu ka lek vat a, a phul zui nghal hlut a, kei ai mahin a phur zawk emaw tih mai tur a ni. Enge kha te in awm vak a? Ram engan a rawn tih chuan a awm ve tih ka hre chhuak thut a, rang lutukin dawhkanah phone chu ka dah thla nghal vat a. Masai nen kan inmelh zui hrek hrek a, a bialpa hualin a rawn bia nih kha a tih chuan mawl hmel zetin ka nui vur vur ringawt a. Ram enga chuan a ngaih pawimawh hmel teh chiam loh thung. Tunah tak hi chuan ka hlim lutuk hi ka chhung lamah hian ka za vek thei, au vak vak te nia ka duh. Chu erawh thil a thlak tawp khawk a ni thung a, ka duh ruk em em thinin mi rawn be hlawl hi ka tawn ang tawng tawh te chauh hian an hrethiam ang. Thu tam rawn sawi lo mah se ka hlimpui tawk em em mai ni. U Liansanga nen phei hi chuan hmaichhanah pawh min nuih suk suk bak kan inbe ngai lo hrim hrim a. WhatsApp ah min rawn biak phei hi chu ka ring lo hul hual, a number erawh chu group atangin ka save na rei tawh thung a. Ram eng, haw haw daih ang, he mihring hian a duh ber text a dawng a, min hre chang tawh lo reng reng. Sai hming lian daw lutuk suh, thu leh nghal rawh. A din uai tawh vang chuan ka ti nghal hlak a. Ka daw lo aw Ramdinpui, kan awm avanga inthlahrung deuh siin i phone i melh leh zuk zuk ringawt thin kha ka hmu vek che nia. Bia che ila, engmaw i rawn ti ang he haw zui leh nghal. Mi rawn chhan leh dan avang chuan sawi tur ka haihchham der leh nghal. Sawi dik lo a nei hran lo, an thusawi tam zawk ka hre mang tlat lo a. Mahsaiin a haw tih tlat avangin an inzui chhuak ta nge nge a, ka inthiam lo ru viau, ka hlim lutuk leh phur lutuk kha ka lo inthup zo tawh lo a ni. Ka lo leng dawn nia, i phal em? tia min rawn thawn chu phal loh tur thu awm hleinem tiin U Liansanga chu ka chhang let a, rei lo te a sin nghal vat a. In leng dang i nei chiang mai min chhan har danah a rawn tih chuan ka nui chhuak hak a, Masai te an lo len thu chu ka hrilh ve mai a. Naktuk zanah ka lo rim tak tak dawn che nia a rawn tih leh chuan lukham chhanah ka au nghal vak a, khumah ka ke chu ka leng chiam chiam ringawt a. I peih phawt chuan le tia ka chhanna chu a sin ringawt a, min reply zui tawh lo a, sawi sual ka nei emaw ka ti rum rum. Mahse ka en nawn pawn ka sawi sual awm ka hre bawk si lo a, nichin lawkah hlim em em si kha min reply lo vang chuan ka rilru chu buai vek a, reply loh tur chu sin loh law law mai tur a nia tiin keimah chu ka insawh tau nghawng nghawng a, mahse hetiang ching ber ber tu ka ni lawi bawk si. Kan reply beisei taka lo nghaktu tan a nawm loh dan tur zia chu ka hre chhuak uar uar a, ka phone a rik kauh rual chuan rang lutukin ka ban leh nghal vat a, mahse ka beisei loh zawk ram enga ni. I inleng te i ngaihsak lo si, rim nawn chi pawh i ni lo, a message avang chuan ka then zui sak ringawt a, min rim ang zawng chuan an lo kal lo na chu ka inthiam lo ve reng, a vawi khat lo lenna leh nghal a zia lo tak tak a ni. I lo len leh hunah chuan i nin khawpin ka lo ngaihsak ang che, ka tih chuan emoji lei chhuah lai chu a rawn thawn teuh a. Rei deuh chu tu ho mai mai sawiin kan inbe zui ta reng a, muttui tia kan inthlah chuan zan dar 11 a ri hnai tawh a. A tuk zanah chuan U Liansanga chu a thianpa nen chuan a rawn leng ta ngei a, keimah nen chuan kan inbe vak lo, ka chhungte nen an titi a ni mah zawk a. An awm chhung chuan an sirah lai ru deuhin chang chungin ka lo thu tluan thak a, an haw dawn chuan kawngka thleng ka thlah thlap a, thu khuh mawi vak awm lo a, a bialnu ka ni duh em tih min zawh chuan chhan mai ngaihna pawh ka hre lo, ka beisei lo lutuk vang nge ka ham haih vek a, ka lo bia ang che, chhang lo a ka ngawih reng avang chuan a rawn ti zawi sap a, za lo lutukin ka then sak ringawt a. Bike a an tlan liam chu mawl hmel zetin ka thlir zui vawng vawng a, ka room ka luh rualin Masai chu ka hrilh a, rang lutukin a rawn call back zui a, ani pawhin kei ang bawkin mak a ti ve tho, mak tih loh rual a ni lo bawk a, a hma zawnga inbe ngai lo, nizanah mi rawn be hlawl a, zan inah a rawn leng a, a bialnu ni turin min sawm nghal der a nia. Masai nen kan inbiak lai reng chuan U Liansanga message a rawn lut a, min duhna rei tawh thu vel sei deuhin a rawn type duah a, min call a tum a, a busy tlat thu nen Masaiin chhiar teh min tih vangin ka chhiar ri a, ka chhiar zo chu a phu hlut a, chhang hmiah rawh, i duh ve tho kha, i induh kual vel chuan i chang lo zawk mai ang a ti nghal hmiah. Nge ni vei ka tia, kei pawhin i he loin a thu chu ka zawm a. U Liansanga nen chuan inngaizawng tia sawi theih tur chu kan ni nghal der a. Easy min ti ngem tih ka ngaihtuah si se peih tawh lo. Kan duh neih theih loh hlauhin alawm leh mihring kan intlan siak. A rawn leng lut ta zeuh zeuh bawk nen kar lovah kan inkawp chu midangin an hre thuai a. Ka thiante ho phei chuan ani nen ber kher kan inkawp chu mak an tih thu an sawi nak nak a, ka chhungte erawhin an mipa duh zawng tak ka kawp vang nge engmah sawi an nei lo a. Bial pathar nei vanga biak har em em nu, ka hma dawhkan beng ri thlawp a rawn titu vang chuan ka pu nghal dawr a. Min lo la nuih khiah khiah zui. Min lo biak loh vang mai mai ni chu. Min lo bia te chuan biak har min ti ngai miah lo, chatuan ram eng mawi. Ka koh dan avang chuan ka chalah a kut changin a rawn nawr nghal vak a, ka lo cheu hlar thung a. Hrim hrimin tun anga i rawn lan hlawl, class a awm lo mi? Tu emaw in Ramdinpuiin a ngai lutuk che a, a tap feih feih reng mai, an dawrah va kal nghal rawh, min tia rang lutukin ka rawn thlawk phei nghal fua fua. Daw zuah zuah zel suh. Mahse i lo kal ta sa sa, ka chhawr hrep dawn che, ka tih chuan za zetin a nui chhuak khawk khawk a, min puih hman tur thu chu a sawi zui ta tho a. Lehkhabu remfel ngai min remfel pui vek a, customer an awmin an duh a lo laksak zung zung a, ka leh awl ta phian. Lawmte sawi nan ka treat ang che ka tih chuan rang lutukin i sawi har ka tih zia tawh chu a ti var a, a tawng ka kalh zet avang chuanin ka nui hak thung a. Tum khat chu number hriat loh atang hian message ka dawng hlawl a, a thu rawn sawi ber kher lah chu U Liansanga bialnu a nih thu leh an inkara lo inrawlh tawh lo tura min tih velna a ni a, ka hrethiam lo kher mai. Thinrim ni si loin U Liansanga thu awmzia ka zawt nghal a, hmaichhanah kan sawi dawn nia tia min chhan avangin ka ngaih chu a tha leh mai a, thu awmzia hre hmasa loa thinrim nghal vak hi ka mizia ni lem lo. Mahse chumi zan chuan Unit KGPOB Committee an ngaih avangin a rawn kalh theih loh thu rawn sawi a, a sawi atanga darkar chanve velah thalai hruaitute zinga mi tho U Hriata chu a rawn lut hlawl a, I committee na nge? ka lo tih chuan Eng committee maw? tiin min zawt let hlauh zawk a, mak ka ti ang reng hle a. Unit OB in committee dawn lo mi? ka ti leh a, nui hawk hawk chungin chutiang a awm loh thu sawi chuan ka awm chu a nuam zan tawh lo. U Liansanga khan a sawi chiang viau si a, thil awmzia hriat tumin ka call a, a vawi khatna chu a ring ral chak a, a vawi hnihna erawh a ring zawh tawh dawn lamah hmeichhe pakhatin a lo la a. Keimah ka ni tih a hre sa ni ka ring, ka hminga mi rawn kauh nghal chat theih danah U Liansanga be tawh lo tur leh a ngaihzawng a nih thu te rawn sawi a, chhun lamah WhatsApp a mi rawn be tu kha a ni bawk a, call chu cut mai nachang pawh ka hre lo, a tawng chu ka ngaithla char char a, a duh tawk a sawi hnuah a off zui nghal daih leh nghal. Kei hi mi bialpa ka lo ṭawm reng chu ni em lo maw? Room aṭanga chhuakin kawngka bula scooty chahbi inkhai chu ka ban a, chhuah pahin ka nu bulah Masai te ina ka kal lawk tur thu ka sawi a, mi rawn au zui chu eng nge sawi pawh ka hre tawh lem lo. Ka van zak tak, ka mawl bawk si, ka zak ngawih ngawih. Thil hre chiang hmasa lo khan ka duh ruk em avang khan ka lo chang nghal ringawt a, easy min tiin a nuih ka lo ti za ngawtin ka ring. Thaw chhuak hawk chung chuan ka ti a, ka bear ken hum lai chu ka melh ngawt ngawt bawk a, Masaiin kha nu kha a va be leh ngat a, a thil rawn sawi vangin sawi ve tur engmah kan hre lo. U Liansanga nen kum khat dawn an lo inzui daih tawh a, min bem chhan te pawh a rawn sawi vek a, ka duh tih a hre lawk vek a, An intithiam lo, inrun luih nan kei min lo bia lo nia, kan nih hnu rei lo te khan an inbe tha leh a, min lo kawp ru reng a nih chu. U Liansanga biak nawn leh pawh ka tum chuang lo, a chiang bawk a, tikhan a tawp a ni nghal mai. Ka lo ngaihsan ruk ve teh reng nen a thil tih dan hi ṭhing ka ti thlawt. Masai te in atanga ka haw chu Kan in ka thlen hma deuhin ram eng a leng haw nen kan intawk a, ka ding khawmuang leh rih a, ka kalna min zawt chuan Mahsai te inah ka kal thu chu ka hrilh mai a, ka hmai bulah rawn kun hniam deuh chungin Beer i nem ni? a tih chuan ka nui nghal hak a, ka chhang lem hlei lo. Beer in thin tih ka hre lo, ram eng a message avang chuan mut hmunah ka nui vur vur ringawt a, engtin nge hriat reng ang ni, Mahsai nen bak kan hre lo hrim hrim. A ngai ve zeuh zeuh alawm ka tih chuan i inhmeh ve lo, in ve tawh suh, tinge i inthin hrim hrim a? a rawn ti leh a. Khawvel hi a chen thiam apiang tan a nuam an tih kha i hria em? Chutiang ang deuh chu khawvel chenin nuam deuhin awm ila, nunna bulah kan hming a chuang lo chiah chiah si nge? A mi rawn chhan dan kher kher chu Bible pawhin that lai chen te chu a phal kha ka va ti leh kher a. A dik, a phal ngei a, mahse Pathianin kan chungah ro a la rel dawn tih hre turin min duh tho. A awmzia chu amah Pathian nen khawvel chen turin min duh tihna ni mai lawm ni? A mi rawn chhan dan chu Pastor te pawh a nih duh hmel rauh e a. Nang pawh ni in ve tho thin. Ka sawi tur hre loin ka sawi ve mai ni. A in thin em tih phei chu ka hre lo, mahse ka ring deuh tho. A chhan chu keini ang rualah chuan rual pawlna chi khat a ni ve tlat. Far khat pawh ka la tem chin miah lo. Ka hriat ram enga mi thawveng ve tak kha ka be lo tlatin ka inhriat avang chuan nuam pawh ka ti chiah lo. Reply tawh loin ka out daih a, khum sirah phone ka dah chiah tiin a rawn rik leh vang chuan ka en nghal vat a, U Liansanga ni vangin ka reject a, ka block em lo na chu biak leh pawh ka tum tawh lo. Min fiam kual dan hi ka thin a rim mai bakah ka zak tlat, kei lah khan awlsam lutukin ka lo chhang mai bawk sia, hrim hrimin a nihna nen a inhmeh pawh ka ti hlawl lo. Tih theih ka nei bawk si lo chu ka hre chhuak hma a, a lawmawm zawk tih ten ka inhnem chawp leh ringawt thin a, thla hnih tha dawn chu kan inkawp ve hman asin. A tuk zing ka thawh chuan ram enga nizan khan Bible chang min lo thawn a, nizana a rawn sawi tho, Thuhriltu bungsawm pakhat chang kaw thu, Thalai te u, in that lai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim rawh u, amah erawh chu Pathianin in chungah ro a la rel dawn tih hre reng ang che u, tih leh Korinth thawn khat bungruk changsawm pahnih thu. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela eng bawiah mah ka inphal lo tih hi lo nia. Ni dangah pawh chu thu chu ka hre fo a, ka pa pawn a sermon na vawikhat a sawi tawh. Ka ngaithla liam mai mai thin, mahse chumi tuk erawh chu mi rawn thawntu vang nge a dan a dang riau tlatin ka hre pek a. Zan lama kan thusawi nen a inmil viau bawk nen nilengin ka rilru a awm ngut ngut zui leh nghal. Zing tin morning wish thawn pahin Bible thu min rawn thawn ta ziah a, a tir chuan ka nui a za viau a, ka sual hmel riau hian ka inhre tlat bawk a, mahse ka ngaihtuah chiang a, ka thlarau nun lei piah lam rama ka chan tur min ngaihtuah pui vang zawk a ni tih ka hre ta. Mi hmuhah chuan nula fel leh tlawm ngai, Kohhran upa fa ni awm tak pawh ka ni maithei, mahse keimah ka inbel chiang a, miten tha leh fel nia min ngaihna tam tak kha chu a tulna in min nan vang leh ka pa nihna vanga a lang a pau a, mite ang zawng zawng ti ve thei lo ka nihna vang chauh te lo nia, ka fianrial nun min hriatpui lo tute mitah chuan mi tha tak ka ni ngei ang. Mahse, a lang lo lama ka nun en erawhin chung min hmuh dan te chu a dik lo zia hre chiang ber tu ka ni. Ram eng nen kan inbiak tam phah leh zual a, a nunah Pathian a dah pawimawh zia leh rinna a innghah nasat zia te ka hriat belh zel a, ani chuan khawvel thil te chu la bo mai tur an ni a, kum hlun tur a awm lo, chuvangin lei kan nawmna tur ai chuan lei piah lam rama kan nun nawm zawkna tur ngaihtuah hmasak fo tur tiin min hrilh fo thin. Ka hriat thin ram enga, mi harh vang ve tak leh fiamthu duh em em, thalai thenkhat ang tho a khawvel chen ve tura ka ngaih khan nun belh chian dawl tak a lo nei reng a. Amah ang hi keini ang rualah ngat phei chuan an awm ka ring lo hial zawk. Chutia inbe tam ta nana leh inkawm tam ta nana chu engtik laiin nge thian chauh kan nih loh ka hre lo. Min bemna thu vel awm miah loin kan inngaizawng chho chu a ni der a, ka ngaihtuah ngial pawn inngaihzawnna thu kan sawi tan lai awm reng ka hre lo. Lehlam zawng taka ngaihtuah chuan a dangdai phian lawi bawk si. Masa hi ka hrilh chuan ka rinhlelhna cheu a rei tawh a, i inker dan te hi a pangai lo alawm, a lo ti sam et a. Chutianga kan awm pawh ka hre chuang der lo. Kan inngaihzawn hma leh hnu chuan danglamna em em a nei hran lo. Zanah a rawn leng zeuh zeuh a, chhun lamah phone in kan inbe zeuh zeuh bawk. A chang chuan a pate te dawr leh kan dawr a inhlat lo bawk nen an aw deuh changin a rawn thu ve leh ren rawn thin a. Masaiin, In inkawp atang hian i danglam, englai tak nge danglam phei chu ka hre lo. Mahse a hma a, Ramdinpuii kha i ni tawh lo tlat a hriatna che ka nei, mi thar hlak i ang min ti chu ka nui za ngei mai. Mi thenkhat tan chuan danglam angin ka lang vak lo ang, mahse ka thian tha ber, min hrechiang em em tu chuan a lo hmuh hmaih lo nasa a ni. Pathian neitu dik tak ka ni tawh vang a ni mahna, a hma khan ka nei lo a ni lo. Mahse a aia dah hmasak ka lo ngah a, a hmasa berah ka lo dah lo thin. Mahse ram eng avang liau liauin a hlut zia leh kan harsat lai leh hlimni ber pawha kan tluk luhna hmasa ber tur engkima a hmasa ber nih phu em em a ni tih ka hre thar a, nun awmzia ka zir thar a ni ber e. Zanthimah van boruak dum thiang kuk arsi tam takin an mawi avangin mihringte tan hmuhnawm an lo ni ta ang chiah hian ram enga hi Pathian laka ka mawi leh zual zawk theih nan ka arsi a ni tih ka chiang a. Thian mipa ka nei nual bawk nen kan innel hlawm bawk si hi a thik der thin a, inhauh buai nan erawh chuan kan hmang ngai lo thung. Thlem phut deuh hian naupang chiah ang chiah hian a ti tau bar bar zel a, mi hi a chhang bung deuh hmuk hmuk zel a, a pangchang thiam theih lutuk hi keiin ka lo lawm leh letling tawh thin sia. A bulah hi chuan nuihna tur hlir hi ni ringawt. A nu nen pawh kan inbe zeuh zeuh thin a, a pa in a boral san tawh vangin a farnu leh a nu chhawmin zirna chhunzawm thei loin pawisa thawh chhuah ngai a. Mahse, vui leh hreawm ti hmel put a hnekin a lungngai ve thei lo amaw tih mai tur a ni. Kan inhmu khat hle mai titu chu ka nuih tawi tak ringawt a. Ni e, ka ti mai a, ka haw em em lo mahse han biak luam chu ka chak lem lo a ni. Min la haw reng em ni? a tih chuan ka haw hran hleinem che, mahse midang nen kawp tlak lekah min ngai kha chu a thanat thlak ve alawm, sawi chhuah pawh ka duh tawh lo, bakah hun a liam tam tawh a, ka theihnghilh vek tawh bawk, midang erawh chu play ve tawh lo la tiraw, i bialnu tan reng pawh khan a zia lo dawn emai, ka thusawi chu a ngai haw lem lo nge a nui suk duh chauh a, thla leh khian inneih kan tum a. A va lawmawm ve, in hlim dun ngei ka beisei. Ka thinlung takin ka lawmpui, duh leh duh innei tur hi chu an lawmpui awm bik em asin. Nia, a buai pawlah in chang ang chu, za vak lo a nui chung chuan a rawn ti a. Dawn chiang e le, ka lo ti let ve mai a. Amah pawh hian kan inkar a thil thleng vel vang khan nuam a ti chiah bik lo tih leh a inthiam vak lo tih chu a awmdan atang hian ka hre thei. Ram eng a rawn lutin chutia U Liansanga nen chauh dawra kan lo awm chu min en duh ngang mai a, a thik leh hrim hrim ang. U Liansanga ti ti chu ka lo zawm ve zeuh zeuh a, kan bulah a lo thu ngawi ve reng ringawt a, a hmelah phei chuan lawm lo hmel engmah lang hran lo a. Enge lo tih? A chhuah hnu chuan min rawn chhut hnaih sut sutin a rawn ti ta nge nge a, Min la duh reng em? a ti. Ka ti chu min melh rum tha ngei mai, kei ka lo nui hak hak thung a. A ni engtin ngei chhan a ti hmuk chu a lam hawi a inherin a nghawngah ka ban suih betin hnai se sawtah ka en tet teh a, a mit ko a lo san uk duh chauh a. Min zawt bawk si lo a, ka chhang ta lo mai. Mahse min zawt se chu mipa pakhat van mite chuam leh ka nun min sawi danglam sak thei khawpa mihring bel chian dawl ka pasal tur atana ka duhthusam mi zia zawng zawng neituin Ka thinlung min ruksak daih a, midang hnenah pek tur ka nei tawh lo, tiin ka chhang ngei ngei ang. A mit a chiang zet a en chunga ka chhanna chuan a tilawm tih hriat lutukin a mitmeng chu a de sawt sawt thei, dawt ka sawi miah lo bawk a. Thil ka hrilh ang che aw, a rawn ti daih chu ka ner nang a, min fak let ve teh ka lo beisei ruk nen. Sawi rawh, Ti zawi sapin ka kut chu ka la thlah a, ka hma dawhkanah ka kut nghatin ka biang dawm meuhin amah chu ka melh chho a. Hmanah kan lenna atanga scooty a kan inphur haw kha i hria em? Kha khan Pathian. Patea'n min lo phone miah lo, haw hmanhmawhna chhan tur pawh a awm lo. Nui suk chunga a tih chuan ka ngaihtuah let a, amah ka hmuh hmasak ber ni kha. Chuan eng nge? Hrethiam lo deuha ka tih chuan ka chal chu a rawn pen zauh a. Thil hi i man chak lo reuh sia e. Hei vang hi ni hi U Liansanga pawn a bum theih che. Rum zet hian ka melh let kha kha a, nuih insum zetin min lo melh thung a. A awmzia chu ka duhna che rei tawh tihna nih chu. Khami hma khan ka hriatna che rei tawh lutuk, thla thum vel ka star phawt che a, a hnuah ka duh che tih ka hre chhuak leh a, mahse tunah chuan enge tunah chuan min duh let tawh loh tihna mi? A thusawi pawt chata ka lo ti chu a nui chhuak hawk a, ka hmangaih tawh che mawle. E, ka ti zuai ruih a, a bak chhana tur ka haihchham vek, i duh vak na nge? Nui chung hian a ti chu, duh e, uang deuh hian ka lo ti a, ka nakah a rawn cham zauh chu ka tho zawk a, dawhkanah ka khup ka la tauh hit zawk zui. Dindin, ram enga accident a, damdawi in kan pan mek, ka lo hrilh che aw, TS a thu rawn sawi vang chuan ka bing nghal mup mup a, ka ar ruai ni mai hian ka inhria. Engtin nge nih theih a na viau em? Aw sai dar dar chung chuan ka ti a. Ka la hrechiang bik lo. Thaw hawk chungin a rawn ti a, an buai nge phone chu a off nghal daih a. Ngaihtuah tur ber pawh ka hre lo. Ka mittui luang thla ngiai ngiai pawh chu hruk pawh tum loin ka din ngaiin ka ding reng ringawt a. Engtin nge nih theih? An thian hoin tuirial lamah an picnic kha nia, an rawn haw dawn thleng pawh khan kan la inbe bawk a, tunah a accident thu ka hria chu ni leh sia. Masai a rawn lang hlawl a, ka lak tlak loh bawk si nen dawr chu khar vek a, min buaipui vek a, engtin tak nge damdawiin kan thlen chhoh pawh ka hre lo. Emergency operation an nei zui a, thil thleng engkim chu chiang lo ruai hian ka hria. Ka thakhur a reh hlei thei bawk si lo. Ka chan mai ang tih hlauhna in ka khat a ni ber a, Masai leh a thianten min hnem thliar thliar a, a pate te chhung pawh a chhawng tak zet. A nu te an hrilh a, an ni pawh a tlai a tlaiin a rawn chho nghal a. A thiante sawi danin an rawn haw lampangin a tlan hmasa ber a. Chipper side pe tha mang lo a, chak zet a rawn tlan nen an insu a, amah kawng thlang lamah a per thla zui ni awm e. Tia sa phei chuan tlan pawh tlan chak lo asin le, a vanduai tih bak sawi thei awm lo. Rilru nat hmel fe hian a ti leh hluai thin a, midang pawh chuan hmel pangngai an pu hlawm lo, an rilru buai hmel em em vek a. Bawihi, Dini harh teh, ram enga nui ni lo phone a, ram enga rawn harh a nih chu. Ka nu in min sawi dat dat chunga rawn tih chuan leh awm miah loin ka tho nghal zawt a. Nu, tak tak em, a lo harh tak tak tiraw? Ka ti nghal chul a, ka mittui chu tling nghal pam bawk a. Marimin min lo phone a, i phone i la thei lo a ni awm e, a tih chuan Lalpa ka lawm e, ka dil nai chhan avangin tap chhuak hawkin ka ti a. Ka nu ka kuah bet nghal thlawp bawk a, a dam lohna in min effect zia ka chhungte hian an hre chiang a, coma in a awm zui bawk nen a thih mai hlau reng rengin hun ka hmang a, chaw ka ei thei lo a, zanah lah ka muhil thei hek lo, ka rihna tla hniam nasa a, ka tap chhuak leh thut thut thin bawk. Mahse, ka nu leh pa in ka lu chunga kut nghat meuh a, ka tan leh ram eng atan min tawngtai sak khan min chhawk zang khai huai ka ti mai. Chakna thar neiin ka pa in min fuih nasa bawk nen ram eng atan chak taka ka awm angai tih ka hre chhuak a, a dam ngei theih nan bang loin ka tawngtai ta zawk a. Tunah ka dilna chhanin a awm ta chiah a, ka lawm lutuk hi ka mittui ka dang thei lo a ni ber. Ka nu leh pa Masai nen damdawi inah kan thlen chuan a thiante ho pawh cabin pawnah an lo awm thap a, an thianpa hi an thlathlam ngai lo, riahpui ve lawp lawp chang pawh an nei a, mahse an ni pawh lehkha la zir te leh hnathawk te an nih ve vek avangin an hman reng thei bik lo. Ka rin lo leh beisei loh dan lutuk a ram enga ka hmuh chu ka pan rawk rawk a ni ber a. Thla hnih zet hnuah a mitmenga min hmangaihna lang chhuak thin ka hmu leh chu ka hnuk a ulh ṭun a, engmah pawh sawi thei loin nghet zetin ka kuah a, ani pawn min lo kuah let ve thuai bawk a. A dam hmel lutuk chu a mak tih bak sawi tur engmah ka hre lo. Ka pa in lawmtu sawi ṭawngṭaina a nei a, rei vak lo an awm hnuah midang ho chu tih tur an neih ve bawk avangin chawhnu lama lo kal let turin an haw a, Numa Remite nufa pawh intiharh turin an haw ve rih a. Nilengin a bulah ka tap chawt a, ani pawn khawiah mah ka kal a phal bik lo. A harh loh chhunga thil thleng min zawh a, a tana ka tawngtai nasat thu leh Bible ka chhiar sak thin thu ka sawi chuan min chhuat hmel fe hian min en vawng vawng a. Amah vanga Pathian ka vau thu ka sawi leh chuan nur nanga min en chungin a chek tlak tlak a. Pathian vo ngam khawpa huaisen bialnu ka nei chu ka inchhuang hle mai, a tih chuan, I sual thiam nasa emai, I rawn harh chhuah lo ka hlo ruat vang a nih kha aw, rawn harh chhuak lo a i thih daih ka hlau lutuk a, ka tih theih awm chhun nia ka hriat vang a nia. Ka thusawi tawp lampang chu ka ṭah aw chiau tawh, kha tih lai kha chuan ka mang ang em asin. Lo kal teh ti supin khum sira ka thu ve reng chu min ban a, a thut mut deuh vangin a awmah min kuah bet a, a awm zawnah chuan ka insut ri nghal hraih a. Mihring te chu kan la thi vek dawn alawm, kan thi leh dam thu ah lah thuneihna pakhat mah kan nei hek lo. Chung lamin a hun a ruatah chuan mihring te dan rual a ni lo a, a remruat ang kha a dam thei ang ber a pawm tum a, min hnem tura amah sawm erawh chu kan tih mak maw a ni. Thihna hi chu a na em a, min hnem turin mihring ai chuan Pathian a tha zawk tih hre reng rawh. A thusawi tawp lam avang chuan ka melh rum nghek a, a tawng dan kha thi tur ang maia a inchhuah tlata hriatna ka nei. Chawhnu dar hnih velah a thiante an lo kal leh a, ram enga mu reng chu fiamthu thawh nan tak an hmang thla zen hlawm a, kan nui ho leh dar dar thin. Ram enga rawn harh a rawn dam tha lutuk chu mak an tih thu an sawi ve hlut a, tawngtai khawl ka nei tha em alawm. Min en reng chunga tih chuan an lo eu dual a, damlo awmpui kan ni tih pawh hriat loh. Zan ka riah dawn avangin ka mamawh ve lam tura in lama ka haw dawn chuan min en vawng vawng chungin ka ngaiawm che a ti fan ruih a, ka lo nui hak thung. Ka va haw zawk anga, ka lo kal leh nghal anga ka ti buai char char dawn che nia ka tih chuan a nui suk a, ka hmangaih che ti rilruiin a nu hmuh loh karah ka hmuiah chuan a rawn fawp nghal zauh a. Ka hmangaih che, ka awm hran rualin ka ti let ve sap a, kawngkhar a ka chhuak tur chu ka hawi let a, thuk ruih leh min ngaih hmel ngawih ngawih a min en zui vawng vawng tu chu ka nuih let sei ringawt a. Thla hnih hnuah ka thinlung zawng zawng a ka nuih hmasak lehna ber a ni ang, ka haw kawngah te chuan rilru tawngtaina ka nei pah mawlh mawlh a, khawvel hi a thar sur maiin ka hria. Mahse, hmalam hun kan hriat loh zia chu a lang leh ta. Inchhung ka lut chiah tiin Numa Remi min lo phone a, ram enga boral thu min rawn hrilh a nih chu. Ka dinna ka thu sawp nghal tawp a, ka tap chhuak nghal hawm hawm bawk nen ka chhungten min rawn ngaihven vatin Numa Remi nen chuan an inbia a. Ka tliak hnawp hi a ni ber, hetiang hi a ni dawn tih a hriat vang em ni? Ka haw dawna min ngaihthu sawi a, min en dan te kha chuan chhun lamah pawh Mihringa inhnem ai chuan Pathian min hnem tura sawm a tha zawk a ti te kha harh chhuak zawkin ka room ah ka tlan lut a, Bible banin ka pawm bet a, ka khum bulah ka chhingchi nghal a, tawngtai ka tum a mahse engmah ka cham hlei thei lo. Lalpa enge chhan? Chu chiah chu ka sawi chhuak thei, mahse a reh vawng vawng lawi si. A pate te inah an nghat phawt a, kan va thlen chuan kuangah an lo dah vek tawh a, a hmel ka hmuh rual chuan ani chu a dam ta tih hi ka rilru ah a rawn lang hmasa ber a, a tir chuan ka hrethiam lo, mahse ka room a zawhna kha chhanna pekin ka awm a ni. Ni e, ram enga chu a dam tawh ni, natna ten an ti buai tawh lo anga, a chawimawi thin a Pathian chuan a lo lawm ngawt ang, khawvel thilin a ti buai leh tawh ngai lo anga, Thihna ten thla an zar tawh ngai lohna hmunah chuan a hmangaih ber hi min lo hmuak dawn a ni. Chu chuan min kalsan avanga ka na lutuk tur zawng zawng deuh thaw chu min chhuak huai ka ti lo thei lo. In hnenah ka lo thlen ve theih nan Pathian nen van atang khan min lo veng rah u aw. Ka chakna ber leh min fuihtu i ni thin ang khan la ni zui zel la, Pathian hnenah khan a lam ka hnaih zual zel nan a van tirh kauh tha ber min pek avangin lawmthu min lo hrilh sak rawh aw. Ka hmangaih che ram eng mawi, van in nuam, lungngaih awm tawh lohna ah chuan min lo nghak reng la, kan intawk leh dawn nia aw, tiin ka hmangaih ber chu he khawvel atangin ka thlah liam ta a.